i thei na le lal pa mangai na chu jong tawak pa ya kum tam tak liam ta lal pa pi liam moi ne na i lo hai chua ti tu chu ring takin hi ai jol kan ka pa ni ya ke ma le lal pa ka chung te le he tu i in piang ten jam nan chan thei nan imal som na ro pui tak chu lal pa chu khi ta hin ka ran din na ye cái quay nó là còn trụ con này phát triển rim tui tui tak hay hiện lòng cần đi đẹp có đằng ô à đằng chỉ rim là nam lo về re là khác ôm mang tí thì cần hậu thùng mà sẽ cần lại thằng ní là na in trên đại pan cần qua mi bậc sáng bậc hạt anh quý đâm đầu tan xin đón ở thùng cả là cả ba lạt này cần in tiếp xin à phân tùy về tui tak hai tui cái mà cần của đó so ai đó nó thắt thắt nha mà mà tên nó này đó mà Xuân lệ hay vội nia ở biếc nung à ràng vào mua tlang ở trong in tụi nung trôi tụ rin aron tlan thavang vang ania aron kalkong tun nai kong thar te chuan nuwa hian a lo lakal lâu ni om tak ania tun ma kong hlui bui chali lama aron kuala tiang chuan ro pui chip lama aron kual le a tiang chuan in an ron tlan kual vela chu tiang ang te tok nok nok chung chuan hei voi nia helai mun hi lalpan tluang takin aron hruai thleng ani a hei tui nung chu kan thal tran mek ani a he tui hi adam pui ngei po kan bei seya kan ringa dam pui ngei seti po kan trong trai na ni sela te chuan hei aron ti dana hi midang lo ang deuh mai in aron tia kan ti chiang anga a hi thar pa ngai ania tuipo la da lo na thar lak eng mai na ala lu chil lo ania ti chuan kan soile du chu he tu yaron thal don hian Israel nam som le nam ni zat anga ya titlat maya hi som pani aron kenga ti chuan lazai sen a hruala chumi lazai sen an hrual po chu azai te te kha som pani ani kher khera te chuan som pani chuan hruala tlanga ronga ti hian lali suat hi sen an tir nan a sui ta thlia ani a aron ti dan hi ro pui dang dai shima i zia si taksi kan ti ang te po kha ni thei ome yang hian ni a chu tiang te chu a ro pui ema soi chua lo chi niin ka hrelawa kan soi chuak ania tin he thal tu pa tu na thal tu mek hi youtube lama te po kan lo hmu to anga pasiam te a pusiam te a pima moi thian pa akopui kha ani ti kha an lo hrenon le tai la a thome tin hei vo in ni thleng hian hetia kan highland pastor howa
a khur te kan han ti dang lam nu a po hian voin ni thleng hian pathian zara ala chol lovani ti te kha kan han soi ni sela aro pui khom maya mi tam takin dap chua khu angai po hian dam na chan pui te po an om ani kena kal tha lei thei lo te thana na po thok mu mal thei to lo te po in dam na an lo chan pui ani ti te kan han khe chho zela ro pui he ani pathian na tho ro pui tak ani ti kha kan han sai thei tok ni se hange